Ở lại hi vu tai sai lo than mual vu tai la laya an than mual bor vel kha ani mela chuan hei helai hian thlan lo oma alung do po hi ti hian mumal takin man lai kut chuak ti hriat tak lung in rem in chong angin in hung kul ti chuan le hi a in chung sang ve deuh hreta chumi chunga chuan khi lai a chhip lama khian thlan kan hmu ta heta in ziak hi chiang kuang taka chhiar har sa deuh hlek to a mar chu thei chin chin kan an chhiar dawn ani hi thlan a lian zawk le te zawk ba ka alai hian hei tereuh te nei in tung ve le a sirber hi a ziak hi fia deuh hlek a hi chhiar ila lian kunga pasal tha kum som sari thi ni som ni pakua thakhat sang khat zakua som thum pali ani ang chumo hi nia thi ni in ziak hi chiar fu tak moi chuan a bulah hian a te zawk lo om le a hetah hian dam ota lung do ninga thlasari sang khat zakua som paruk ti a in ziak ani hei lian zawk ah hian thu in ziak chiang lo tak mai a awm a chhiar hlei thei pawh ni tawh chiah lewa thei tawpin kan han zir chiang dewa han chui viu dawn nila lung hi lung chang thapa ngai tak ani lem lowa han chui fiana lama kan ti mel hemang kan ti khaw bawng ti kan hlau deuh hleka chu wangin ani ang hian chhiar kan tum chinanga kum sang khat zakua som paruk lian ngor tin ziak nin kan hria ti chuan a hnuai hian dam ota ti in ziak le a hnuaiah kum sang khat zakua som paruk ti nge kum som paruk ti ni dawn ni te pawh hriat chin a har tawh khawp mai a rei thawkhat tawh a chu wangin hriat pawh a har sa tawh ang reng khawp mai tin hei lo pawh hi heng lai hian thlan hlui man lai chuak te tila a sual awm lo ve kan pi le pu te hun lai mi te a awm hlawma chung te chu kan la kan ti chho zel tura ngai la tha awm e ola hei tuna thlan kan hmu hi sang tha khawp mai a sang boi lung ti mai a sai lo lal ani a hei helai vel te pawh hi lung dawh chin hi a tu ruang reng khawp mai a lei chhun vum lung rem lung hi rem pa ngai ve deuh chu ni a mar chu tun lai lung rem ni lovin hman lai lung rem ani sang tha khawp mai a fit sari bor vel chu ni nge hriat ani a ziak hi chhiar ve dawn chin hrim hrim te ang lal tawna lal fapa sang boya sai lo lal thlai chia som thum ni som pakhat thlakua sang khat zakua som paruk tu tiang chuan a in ziak a ziak hi kan chiar thiam lo nge hei hi lungphun kawn an ti tak chu ani a ti hian thlan a lo tlar bang mai a heng thlana thu in ziak te hi tlang pui kan ti lang le thuak dawn ani pang thawma poi kum som kwa sa som riat akap bu sang khat
bu hi trin emo phur emo hi zialan chi lawa a thlo chuak ngei nia angai thei ani thang chhuah thi ni khat thlanga sang khan zakwa som thum le paruk tichuan heya piale chia hian thang daya paite kumsom thum tlangwal tha sa pathum kap sakei mai pathum asa tha thi ni som ni panga thanga sang khan zakwa som thum paruk sakei mai asa tha a sakei mai sa thlak ti om zia chu sakei hian uma ataka sat phachi si lo hian a mei sat phakhop hian theya ti hun lai khan sakei mai sat thla thei hi chu mi hoi senangai an ni thrin ani turu khop mai ti chuan heya piale chi hi sang le deuh hreta lian nga kan upui dar ki likum som thum panga khiang te thini ni som pahnih thla som sang kan zakwa som thum paruk thlai chia som la leilom na le limna kan chang tra le lungai an chang zo ta ani take ti thon zia ka ni ti chuan a piale hi chiarin tung le donang hei chiar le donang poi denga ren thlei kumsom sari panga thi ni som pathum thla som asang zakwa hi kan hotel chia lo deuh tlat ruai voi som thum pakhat a the sial som pathum atal anupui kai hnu ni sakei pahnih a ai sialin naw oma hrai turu khop mai ruai voi som thum pakhat a thea sial som pathum atala sakei pahnih a ai boka tichuan sialin naw om a hrai boka ni naw om a hrai han ti hi fere san alo thleng tia fe turang ang ten liam felta tia hian in lama om naw om te hi an hrai ve fo ni awm ani chuan sialin naw om a hrai ani a pia chi hi thuziak mu mal a awm lo a hi chuan a pia le hian chiarin tum le don tiang paranga poi Christian Amuhil kumsom li panga adam bu sang ni a thlo bu hi phur a ingai sak te ang u khati hun lai khan trin te po hilom lo mai theya phur hi an te dan tlang pui ani mai the sa pathum akap hela injia Christian Amuhil ti hi a injia zom phevek maya Christian Amuhil ti tur nge niang Christian Amuhil ti tur nge kha chiar thiam mai har sang reng khop mai ti chuan he ta hian pahnih ala oma ni zo lo tiang azia khi chiang lo ve khop mai hei po khovel thanga siak eng kumsom ni panga Christian Amuhil thi ni som ni pali thariat sang khan zakwa som thum paruk thlan po leitling trae chuan a pia hian chiar har deuh hleka hi chiar chiang kai thanga kumsom nga tlangwal ho tu paite sa somruk pariat akap bu phur sang khat zanga a thlo kumsom ni pathum ramahwal bu phur som thum lal ape sial le vokin avwa roi voi som pakhat a the
ทีนี้นิสมทุมทักขัดสางขัดจะกัวสมทุมปังอาเชียร์ฮาร์สเดวเลียนหน่วยเฮียนหอบเตเดวเล็กเตปอลาออกมาเชียร์ฮาร์เดวเล็กจวนเซียเลวกินาวัวที่ขี้มาลายน์บุฮีอปารินลักฮอมวักะสุยาวอลวินทามันเบงมุขัดละตากังคาหูหอยนันวัดเนะจุมีวกนั้นจวนเสียเลวกอะมังตีนั่นนี่ไม่น่าหลังอันนี้ตัวรู้ครบไหมอันเราตลุกเราเลยอันนี้อันมันลายมีแต่ฮีอันบุทารซาดรถอันจังโปเฮียนจังทารเทียนกันตลุกเราเสียหลังเจียงออกไหม